Best collection Mizo channel clear tu te chi bai vek ole tunlai Hripuiin leng chu China Hripuiin ti in President Trump chu nangai mi a WHO in tu emo Hripuiin chu miram Hripuiin tiang zonga soilo ni se tiang ai dana jam hnuwa putrama chuan China atang ron chhuak ani khovela dar mi alo turani lain ramdangan hriat tir tlai lu tuka adar hnuwa chawan puang ti in China adem zia asoi fawa China Hripuiin ti in asoi thin ani kan hriat angin US chu khovela Hripuiin vei nember le thipui tamber an ni to a kenin task force te kai hruina a khotlangin thu kan oi em lai hian ramzalen ti taka khwa kherna hnuaya om thiam lo an ni awang te hian hrian kai darna sa em a US president chen na White House hial po aron kang kai veta ani video masalama khan kan tar lang to a US President Trump le anupui Melania Trump ta chuan Hripuiin kai ve hlo mai ani kha campaign borok san lai tak ni in state ranga ro man na siama program duan lok sa tam tak a om lai ani a Republic Party tan chuan thilpoi tak ani ome President nupa anlo positive veta ka chuan anchet na hnu chui kir ngal char ni in White House a lut le chuak le na thok tu te po te ngal mol an ni Hripuiin lo kai ta ka chuan a campaign kal lai chu engemaw chen ati kheilak ngal lo theilowa Trump le achung kwa chuan campaign hun duan lok sa an thul pha nual ta bok Trump a campaign manager Bill Stepien chuan thu chu siamin campaign kal lai hun duan lok ho chu a khe sa zirin ata tol te angai tu thatani tur thu atar lang Vice President Mike Pence chu COVID test a negative flow wangin campaign duan lok sa angin acha chuang hal zar don boka voin in rin ni October ni thuma program a po Trump chu atel thei don lawa online hangin campaign anei ve thung don ani Republican Senator Mike Lee a positive President Bull hnaya khosatam zinga Republican Senator Mike Lee chuan Hripuiin kai ti mu chuani boka ni som chung da ranani ang ama hi Senate Majority Committee member ani a Supreme Court judge-atana Trump panarot emi koni chungchang ngai tu ani huna akalero ngai don ani nirei vak local ta khan White House atlo thu asoya heta tanga kaya ni arin thu asoi bok Biden le anupui an negative President Trump tenu pa anlo positive ta ka chuan mani loka a debate pui Biden chuan COVID test anei ve ngal thuaya annu pa in an kai lo hlawani Biden a Dr. Kevin O'Connor seidan chuan Biden tenu pa hi PCR test nei sakan ni a Hripuiin leng mek laka tangin an fil him ti asoi Hripuiin kai lo ti a hriat hnu in Biden chuan kanupui jail nen COVID test kan negative hlo mai avalom em duhsak na thuhlum min thon tu te chunga kan lom tak zete na kan tho chhun jom zelang mai lo tuam ula kar hlat takin lo ula kutsil warban san lawang u te in atui tani soitongin White House lo lum tu te Trump te nupa a advisor Hope Hicks te chuan hrian kaya wangin an hnu chui ngal zar ani a chanchin buat sai lai hian White House atanga kai thar puan an la om lo ani President le anupui hian rikai lan chuadan simtom na vak lawan na ya ngai tuam ero an ni lo ni a tar lan ani tin karkalta September thatop kara President Trump campaign na mun New Jersey le Minnesota khan mi sing chuang an pung khoma President alo positive ta ka chuan nu chui kirme ka ni bok thole ni September ni somni pakwa khan outdoor campaign tual in khom Duluth Minnesota a mi sing chuang an pung khoma ni video a lan dan chuan President khan mi pui sing tel mai tuam lo pung khom ma campaign lukhum te a thlo phaya in hei chil takin hunan mang hawani Trump le Biden ten debate an nei zo chawa an kai zaweng tu ve te anin ma chon ve don Biden a thachang dol tu Democratic Senator Kamala Harris le Trump a kai zaweng tu US Vice President ni lai Mike Pence te chuan debate an nei ve le don ta debate boy pui tu commission te chuan October ni sari hian Mike Pence le Harris te hian debate an nei ve le don ni in antar langani
Pence le Harris te hi COVID test an negative ve a Utah a debate hi nei tur ni a soyani heti lai hian President Trump chu enkol nga la ni a symptom nei ve awangin damdoi hmanga enkol ani a doctor chuan antibodies manga enkol ani thu atar lang Donald Trump hi antibodies chikhat Regeneron's polyclonal antibody cocktail single dose manga enkol mek ani a tin zinc vitamin D famotidine melatonin le aspirin po pek telani thu White House a physician Shin Conley chuan atar lang ani he damdoi hmanga enkol na hi ani na taka chuan mipuinol puya manala ni lowa enchin na kalpui mek clinical trials nuaja alani a that pui ngei ero an be sei thung Walter Reed Military Hospital a Trump da lu ani khatia hripuia kai hnu khan symptom claim azonga nei ve bok nen Dr. Thuron angin Sipai damdoi ina hun engemaw chan Trump chu a omdol ni a tarlan ani President chuan a bik tura duan helicopter mangin White House atanga phur chu ani a zirtop ni October ni hni tlai lam khan Walter Reed National Military Medical Center Bethesda Maryland a phur lu ani a White House in thu chu a siam dan chuan damdoi ina hian president ani anga amamo tur ang zong zong chopani a damdoi ina tang hian na a tho chhun zom char char don thawani online mangina campaign don bok ni a soyani ngei to omani lo thu tarlan ni in nilenga na thok chhun zom thei tur angin White House a press secretary Kayleigh McEnany chuan atarlang ani na taka chuan he sipai damdoi ina hian president office an son ani ber mai heti lai hian campaign sum tuak na atana advertisement Biden ten an lak khoma Trump sawichhiatna lam rong kai te Biden an ati botir Biden chuan in pum khat na le a engzong a thalam thlir thiam a poimo ani boruak chhe vor dar tha ati lo thu a soya he thu hi White House atanga sipai damdoi ina Trump an phur tur thu tarlan ani ma a soi ani Obama le Harris in Trump te nupa an thlamuan campaign boruak san lai tak le thanem ngei hun lai takin mipui zinga kho sa thei lo turin khung thran ngai ta sia akhing pui democrats huai tu te pon poyan ti pui ve thau mai Obama le Biden running mate Kamala Harris te chuan Trump le anu pui Melania Trump te chunga thil thleng poyan ti zian tarlang US president kal chuak ta Obama chuan keile kanu pui Michelle te chuan president le first lady te hi andam chhuwa le wat kan du sak tak zetani Hripuiin khowela tuam chuaka heram ngei po hi kan bang bik lo rang taka andam chhuwa le wat kan du sakani ti in Twitter kal tlangin an ron au chuaka kan hriat angin Obama nuaya khan Biden hi vice president ani thrin ani kha Obama chuan soi chhun zomin politika chuan na tak takin kanin beya kanin tong khumani ma se hei hi hrerengang u American ve kan ni ti hi mi hring kan ni a kan vai hian damle hrisel taka om hi kan mamo vekani ati North Korea president Kima'n Trump chu damwat turin adu sak putraman hripuia kai meu chuan hetiang lama tong chuak ngai zen lo North Korea leader Kim Jong Un chu aron tong chuak ve khut mai Pukima chuan thu chuana in Trump le anu pui Melania Trump te chu he hripui laka tanga an filim thuai ka du sakhle ani ati Pukima thu soi hi Korean Central News Agency report chuan aron tar chuak ani ole khati zong kha tuna ta na video kan ngai thlak le kan thlir ho thei ta chun ni le ta video dot le in lo ngai chang theu don nia in zawa in mangtha le vek ole